Maihia, Chapter ten, Ziaktu, Mira Siakmawi. Ka ban bula rawn hmer zauh takah chuan a hmui hnuai nem thep fawh nuam zet chu ui ru zetin ka thlah a, a biangah ka la dawm reng a, a ni erawh chu a maimi chhing reng thung. Tu emaw chap chu a bang tawhin ka hria ka tih chuan muang changin a rawn meng a, a mit a hnawng chap a, a mitmu a ti che kual zui ralh ralh bawk. I chal a chhuak em? Min chhang lovin min en reng a, keimah zawk pawh ka lai lek lek dawn alawm le. Tikhan i chal a chhuak em? A hmuiah chuan ka fawp zui leh zauh va, a lu a thing a. Chhut that a tum chu keimah zawkin a khelah dawmin ka siam rem a, mak tih hmel zet hian min rawn en leh thin. Ka hmeltha chu i la ti reng em? Nui deuh reuh pah ka tih chuan rang zet hian a hawi sawn a, nuih chhuah ka tum a mahse ka insum leh ta zawk. I chal a chhuak em? A la chhuah chuan kawng dang pawh ka la hre teuh a nia. Mi rawn en zawk a. A chhuak lo, a rawn tih chuan ka bu ta nghut. A biang ka dawmna chu thlahin a khel ve ve ah chuan ka dawm a, a chang chung a. Keimah laka chang chuan a invengin ka chet dan apiang chu a theih chuan a mitin a chhui zui nghal zel bawk. Tungei awmpui, min en duh thak lo. Mahse kei ve thung chuan hmun dang ka melh san eih lo thung. Ka nu ania, ka damdawi tur leiin a chhuak lawk a, khawi khumah khan ka lo thu tuang, midang an lo lut palh ang tia chhuk thlak mai a tum chu ka lo dang bet tlat. Tikhan thu hle hle rawh tiin ka pawt hnai zui a, ka awma innem khalhin a ip zui chawi a, a khawi lah hi a dam raih mai zel leh nghal. A mawi lo alawm khawi maw? Ka pawt hnai zui leh a, a thaw zui ta hak bawk. Tikhan a tha, midang pawh lo lut mah se a pawi hleinem, tikhan thu mai mai rawh, chuan ka zawhna min chhan sak thung la. En pawh min en lovin sir lam chu a melh daih leh nghal a, a luhlul ve ngar ngar dawn hian ka hria. Mahse han fiam leh tih luih vel chu nuam ka ti tlat thung. Sawi vat la, ka nu pawh lo let tep tawh ang. Min la en ta chuang lo cheu. Min lo en ve phawt la. A ngai kher hleinem, kher zel hian aw. Min hnial hmasa kher zel leh nghal a, hmeichhe danglam ve tak chu a ni. Min lo en phawt rawh ka tih leh takah chuan a thaw zui hak a, ka hnaih telh telh a, a biang ka si tep tihah chuan a rawn hawi chhuak a, kan hmui zawk pawh a insi zui ta lek lek. A chil lem ri khalh ri chu ka hria a, a mit a khap kual zui fak fak bawk. Duh aia hnaiah min en leh ta sia, ka nui a, a thinphu ri chu ka hre thei, a rangin a ring hle bawk, chutiang chiah chu ka thinphut dan pawh hi a ni ve tho bawk. I duh chu sawi vat la, a hmui hnuai chu a pet zauh a, ka hnaih leh tur chu ka hmui rawn hup zui vat a, nuih insum zetin mit ko ka san zui ak a, a kut phah nem thep ina ka hmui a hup chu thlah tir ka phal lo. Khumah khan thu la, kei chu thutthlengah hian a ni mai, mi an lo luh chuan a mawi lo awm em mai. Min en lo va, ka mal chung atanga hawi kual ruaiin a che zui sat sat a, dan ka tum lo va, ka hmui chu a la hup reng bawk nen a hupna chhanah chuan ka nui suk suk tawh mai. Ka hmui la hup reng chungin ka mal chung atangin a chhuk thla sawt sawt a, ka dang lo va, damdawi in khumah chuan innem khalhin a che vel chu hmuhnawm ti zetin ka thlir zui bawk. Ka hmui chu a la hup reng a, chair a la phei tur te chu a ban phak bawk si lo. Ka hmui chu a la hup duh bawk si chu a ke ten a va tlawh leh thin a, a tawp a tawpah chuan chair chu a pawt phei zui ta bawk. Tihian a tha zawk ang a ti chiah, thut thlak a tum chu ka hmui a hupna ban rekah chuan vuanin ka pawh thlak sak a, a rawn hawi let leh chu ka pawt phei nghal vat. Ka mal chungah pawt thu lehin a ban nen zawng zawng chuan ka pawm bet nghal vek. A darah chuan khabe nghatin eng thil a rawn tih rual chuan ka nui suk a, phawk zeta mengin sir lam chu a rawn hawi a. Tihian a tha zawk, zawhna inzawh dawnin inchhut hlat kher a ngai lo ka tih chuan a tal a, a aia nghetin ka pawm zui hmiah. Che lo la, a nih loh chuan khumah hian ka mutpui che ni mai. A che chu a tawp zui chawt. A darah khabe nghatin ka kut lehlamin a sam chu a dar lehlamah ka hui sawn sak a, a lo ip zui chawi mai. A nuam lo a nia, tala tum chu ka kuah nghet leh a, a thaw zui ta hak. Ngati nge hetiang hian i awm a? Chu zawhna chu min zawt har ka ti tawh reng a ni. Ka zawhna che min chhansak ve hunah i zawhna hi ka chhang ve chauh ang. Mi rawn en leh a, mahse hma lam chu a hawi leh nghal vat. I biang hi ka fawp chak lutuk bawk a, ka ti zui sup a. Thaw halhin ding lam a hawi daih chu a awm dan mai mai chuan min ti nui min ti nui mai a. I zawhna min zawh tur chu eng nge? A aw ri chu a dik lo vek a. Nuih insum zeta a nghawng lang laia ka hmui nghat zauhin ka kuah zui hlu hlu bawk. Nisa ah i awm thei lo tih hi thu dik a ni em? Maw? Ka sawi zo tha hman lo, min rawn chhang rang mah mah bawk. Eng, eng thil ngei sawi awmzia kha? Inher meuhin min rawn en a, tlemin ka kuahna chu ka thlah dul ta deuh bawk. Nisa ah i awm thei lo tih ka hria a, tunah therapy la mek tih nen lam hian ka hre tel bawk a. Lian zet chuan a rawn meng a, ka thusawi chuan a chhungin a hmuh inchip pawh chu a rawn inhawng riai riai a, thaw haka sir lam hawiin min rawn en leh thin. Ngati nge? ka tih chuan ka kuahna ka thlah dul ta deuh bawk a, tho kang vatin ka hmaah chuan a ding at a, a bana vawn ka tum chu a lo tawlh hnung nghal hrat. Khawi atangin ngei hriat? Chu zawhna bawk chu min zawt leh tawh. A pawimawh ber em ni? Khumah chuan ka innem khalh a, a hmel mang an hmel zet chu ka thlir reng bawk. Pawimawh e, tu hnen atangin ngei hriat min hrilh thei em? Ka ngen a che. A chap dawn nia ka hriat avang chuan ka thu kang nghal vat. Ka thusawi kha thu dik a ni zawk em? A ni tiraw, thu dik chu a ni em? Ka ding chhuak ve nghal a, min la en reng. A mang an hmelin a ṭah chhuah hmel lutuk chuan ka awm chu a ti nuam lo ta let ling thung. Khawngaihin a ṭawng pawh chu a zawi tawh lutuk tak zet. Thaw haka pan hnaiin a hmai zawnah chuan ka kun hniam a, keimah changin a mit chu a la sawn lo va, a mit bul te chu a lo sen ram tawh mai. I chungchang ka hriat duh vangin Thlamuanpuia ka zawt a, anin a hriat ang ang min hrilh thung a, ka message i chhang thei si lo va, Chuvanga cabin thleng thlenga lo chho pawh ka nia, i awm danah hian thu dik a nih ka ring bawk a. A lu chu a thing a, rilru ha hmel zetin a lu chu a dawm a. Engtin ngei awm i tha em? A lu a dawmna ban rek ah chuan ka vuan vat. Hre tur pawi ni lo asin, a ti sap. Engvangin maw hre tur ka nih lohna chhan kuai herin ka taksa hnaihah chuan ka pawt a. Maw? Engvangin maw ka hriat theih lohna chhan i awmna ka zawt che a, dawt min hrilh bawk a. Kan khuaah ka hawi ti a, mahse inkhua chu Kolkata hi a lo ni reng a. Ka sawi lai reng pawh chuan ka mitah pawh min en ngam lo, hnuai lam chu a bih reng a. Maw, sawi teh, eng chu nge thu dik ni a, eng nge ka laka i zep tlatna chhan hi? A ngai tein chhanna ka dawng lova min en hek lo. Vivi, a khabeiah dawmin ka kuai her a, a mittui chu a lo tling pam mai. A tha e, i sawi duh loh chuan a pawi lo a nia. A mit chu ka hruk sak vat a, ka hmaah a awm a, a mittui tling hi ka hmu ngai lo. Tun hnai hian ka hmu a ni mai a, mahse a mittui tlin hian keima siamsak angin ka ngai tlat zel. Thu dik a nih kha, i sawi zawng zawng kha thu dik vek. Nisa ah ka awm thei lo va, chuan tunah therapy ka la mek bawk. Ka tan chuan ruah hi ka thian tha ni a, fur leh thlasik hi malsawmna an ni thung a. Mitin tan ni chhuak eng mawi tak beiseina ni angin ka tan chuan hmelma a ni thung a. Ka hruk tawh nasa a biangah chuan mittui chu a rawn luang thla ngiai ngiai a, ṭah chhuah hlauhin a ka chu a ang a, a inhru leh thin. Nisa ka do palh chuan ka taksa ah duk a insiam a, a sen chet chet a, doctor pawh kan rawn nasa tawh, tuman an ti dam thei lo va, ka vun te hi en rawh, nisa ka do ngai lo a, sen suahna tur a nei ve lo va, mi rap theih hial khawpin ka var bawk, i hmu em min en la, hriam tel lo va na insiamah chuan tawrh har pawl tak a nia sin, heng zawng zawng ka hrilh lohna chhan che hi i hria em? A inhrut zui hraih hraih a. Hrilh tur che pawn inzawmna tha tak kan nei lo va, hrilh ngawt tur che pawn chhan awm lo a ni ringawt dawn bawk. Mi ang ka ni lo va, min hmuh hniam ka hlau a, i tan tu pawh ni mah ila min nuih zat ka hlau a. Ka hrilh hreh che a, ka hrilh che chuan engtin ngei dawn sawn ang ka hre bik si lo a. A hria piangin min hriatthiam a hnekin mak an ti thin asin. A maimi chhinga a mittui rawn luang leh ngiai ngiai chu Ka hruk sak leh nghal vat. Chutiang chuan ka ti ve lo ang tih i ring lo vem ni? A lu chu a thing nar nar a. Ka ring thei lo a ni. Tu pawh mai hi rin ka harsat a, i hming ka hria a, engei nih ka hria, mahse tu ngei nih erawh ka hre lo thung. Dawt ka sawi fo a ngai a, mi hnenah hriatthiam dil reng a ngai bawk a. Kha zawng kha a ni i hriat duh chu. A tawk em? A biang ka dawmna ka kut a pawt thla a, a ding sawn hnaih leh ka tum chu room kawngkhar chu a ri zui ta rak. A nu rawn lut zui a, ani pawh hnung lam hawiin a mittui chu a hru nghal sawk sawk. Ehe, Rinzual, min hmuh rualin phawk zet chuan a ti nghal hluai. Aw, a, Nuthan, i dam tha maw? Ka kekawr mawngah chuan ka kut thlan tatin lai zet chuan ka ding chut a. VV erawh hnung lam hawiin a biang a tuai zui nawk nawk bawk. Dam tha e, engtin nge hetah daih daih te kan inhmuh ve theih teh mial a? A damdawi lei ni ngei tura ka rin chu dawhkan awl lo awmah chuan a nghat a. Nia, ka thianpa damdawi inah hian a awm ve a, chumi kan chuan kan lo kal a, in awm tih ka hre ta bawk nen ka rawn tlawh kawi cheu a nih hi tiin ka ding sawn deuh a. E, i va fel ve aw, nachang te i va hre ve, kha chhut a che, ngati nge in lo din reng a, Bawihte ka kal chhungin nurse a lo kal em? tih pah chuan ka chhutna tur chu min kawh hmuh sawk sawk a, bului nghat nghatin ka thu thla nghal vat. Ai, kal lo tih pah chuan a nu nena kan lam rawn hawi miah lovin khumah chuan a lawn a, kan lam rawn hawi lovin sir lam chu a hawi zui daih leh nghal. Thingpui te in la, Nu Thanmawiin min tih pawh chuan Vivi en reng chungin ka chhang a, a mu tawm ngalh a, a rilru tinat sakna ka nei em tih ka ngaihtuah a, mahse ka neiin ka hre si lo. A mittui a tla a, eng nge a chhan ka hre bawk hek lo. Mahse min rin dan erawh a dik lo takzet a ni. A ni, Nu Than, eng nge in an zel a? Hei, Pathian zarah kan ziah ve tawh lutuk e, eng nge i nu leh pa te an dam tha maw? Inhmuh kha tawh sia, a ti zui luam a. Eng eng emaw kan sawi chhung zawngin khuma mu chu lehlam a hawi char char a, a muhil nge pawh ka hre lo. Nuthan, ka chhuak dawn asin, ka thianpa pawh a harh tawh ang ka ring, lo dam zel rawh u, tiin Vivi lam chu ka hawi a, a mut ngaiin a lo la mu reng bawk. Vivi, pan hnai hretin ka ko a, mahse a che eih lo. A lo muhil daih a nih hi, a chau deuh aniang. Nuthanin puan a sin that tir a, nui suk a tha zel tura hrilh leh hramin kei pawh chu ka chhuak a. Room pawn lamah dingin ka kawng ka dawm a, ka thaw chhuak ham ham mai. Kawngkhar melh leh zawk a, kal leh ngei tuma rilru siam felin inhnuai lamah chuan ka chhuk thla a. Thlamuanpuia chu a lo la harh lo cheu. Midang mang ang tawh chuan nu Arpi bulah doctor ko mai turin an hrilh sek tawh hi a lo nia. Thlamuanpuia mu reng ka en lai chuan ka phone a rawn ri a, Rinsanga ni avang chuan bathlar lam ka pan vat. Thlamuanpuia a that chuan naktuk lamah emaw haw kan rilruk a. Mahse chutiangin rilru kan la siam fel chuang lo thung. Hello, a harh tawh em Thlamuanpuia chu? Pe hel kual lovin a rawn ti zui zat a, room chhung lam chu ka melh zawk. Mengmawiin a kut a vuan chunga a mu lai a melh reng chu ka hmu zui nghal zat. La harh lo deuh, a harh a la hun lo nge mawni? A hun tawh viau chuan kan hria a, ka ti leh. Railing a innem khalhin ka rilruin thil dang chu ka ngaihtuah bawk a. Kan kal chhan ber pawh ngaihsak lovin inchung lama mi zawkin ka rilru chu a luah daih thung. A va mak chen chen ve mawle, that chu a tha ngei a maw? Rilru a ti hah hle mai, a hui zui pap a, a hmuna awm aiin hmun danga awm hian rilru hi a lo hah duh zawk thin tih hretu ka ni ve tlat tawh. A tha chu an tia lawm hei, Nghak ila, a rawn harh har tawh lo ang. Thianpa, i farnu hi bia la, a tha in ka hria. Ka duh ai a rilru hi a kawm nasa mah mah a, a taksa in a tuar ang tih ka hlau deuh. A unau paih awm alawm, phone atang chuan inhnem a har. Ka hnar ka tum zui dat. He mihring ngaihsam lutuk hi chu chum chawr chak awm thin. Thisen a inzawmna zawk kha a nia, kei chuan ka be thei alawm. Ka thusawi pawh a ngaihthlak ka ring, mahse a unau pai nia, tha takin thil sawipui la, a rilru kan thlak danglam sak thei lo mai thei a, mahse kawng eng emaw talah chuan kan puih theih ka ring. Ka ngaihdan chu ka hrilh zui mial mial a. A tha lawm, ka lo be dawn nia, A tih chuan thil dang kan sawi zui leh. Vivi chungchang sawi ka tum uk nangin an puihna tel lova keimah ngeiin a thil siam that leh fiah ka theih ka rin avangin ka sawi leh ta lo a, ka buaina ni angin keimah ngeiin chinfel ka tum tur a ni. Rinzual, Vivi message tur ka type zui mawlh mawlh laiin Biaksanga rawn chhuak a, phone pawh chu ka hmet thim zui hmak. A harh tawh em ni? Ka lo ti vat. Nu Arpi awm lo se chu vawi engzat nge doctor kan koh tawh ang a hriat miah lo. Doctor a lo kal a, a harh har lovang kha chu a tia. Thil dang daih. Thlamuanpuia a harh that chuan naktuk tlai lam flight hi kan book mai dawn em maw ni? Class thulh reng chi kan ni si lo va. An bula sawi ka tum ka la sawi chhuah loh chu a rawn sawi hlauh. Lo harh phawt se la, a dinhmun a zirin kan rel leh zawk dawn em ni? Class chu tih dan dan a awm mai anga, mahse khitah challenge awm tur kha maih chi a ni miah lo, ka ti zui zat. Ka ka hlei la pek chuan ku vei a chak leh tlat leh nghal. Ni ve tho mai, nichina i chhuah khan khawnge ka la, chimawm zet hian min melh zui a. I chhuak ka rawn zui tep che a, mahse i bialnui lo hmuh takin ka tia, ka rawn zui leh ta lo che nih kha. Zawnga leh a ban pawm laiah chuan ka hnek zui tawlh a, nui hukin a ban chu a hmer zui tawlh tawlh. Damn it a ti zui hluk bawk. Nui hukin ka hnekna lai chu ka beng zui deuh dat dat a. Nakinah ka hrilh ang che u, lut ila, tlai chu a tlai tawh viau nain thil ei teh ang u, Kan ṭam chhawl mai dawn alawm le ti hluaiin inchhung lamah chuan ka nawr lut a, midang an ril a ṭam leh ṭam loh ka zawh chuan ka rin ang ngeiin a lo ṭam hlawm ngang mai a. Mala nen kan chhuak a, ani pawh chuan ka awm lo a ka kalna min zawt leh khang lang a, rinhlelh awmin ka lo awm emawni chu aw ka ti rum rum zawk nge an bula ka sawi thawi thuak avangin ka thil tih eng emaw hlekah hian an lo buai nghal zel mai zawk ni. Kan thlan chho leh hnuah a lo harh tawh a, a tirah chuan mi a hre dawn dawn a, kan vai mai chuan min en run run reng a, engmah erawh chu a sawi lo. A nu doctor ko turin a chhuak a, Melissa-i leh Biaksanga'n an be reng a, mahse tu amah mah chu a chhang lo thung. Engei ana, a darah nemin nui vur vurin a bulah chuan ka thu a, Ka tha a rawn ti ta sup bawk. An biakna che i chhang si lova. Ka hre ngai lo, a rawn ti ta hmuk mai. Mengmawi ka melh zawk a, a mittui chu a lo tling pam mai. Min hria em ni? Ka inkawk va a, chutah min en vung vung a, a bu ta nghut. Ka hmu tawh che lawm, kan inah chaw i lo ei tawh, i thianpa nen, a rawn ti a. An inah hian vawi khat mah chaw kan la ei lo va, kan ei chep zawk chauh a ni. Hahdam rawh ka tih chuan a bu leh mai a, room chhunga midang awm ve te chu en kual leh hramin a mu rem zui zat, a mitmeng te saw a ah vek niin ka hria. Mala ka mitmei zeuh hnu chuan Mengmawi kaiin pawn lamah kan chhuahpui a, ngawi rengin min zui ve dat dat bawk. A tawk, min pawt ding dat a, a lam ka hawi chuan a thu hniam a, a kut hnihin a hmai chu a lo hup a. Thu hniam thla vatin a hmai a hupna kut chu ka la thla a, a biang leh mit zawng zawng chu a lo huh niaih mai. Nga ti ngei tah a, i hmel chhe vek ania aw. A biang leh mit chu ka tuai fai sak a, a hnar a sen ter a, A meng par mai bawk a. Chap tawh lo la, le, i ṭah leh chuan nakinah i mittui tla tur a awm tawh lo palh ang ka tih lah chuan a hma aia nasa zualin a insu zui hraih hraih a. A bianga mittui rawn luan leh ngiai ngiai takah chuan kuah betin a hnung zangah chuan ka chul ta ringawt. Engkim a tha vek dawn alawm tiin ka hnem zui bawk. Doctor khan a harh chuan engkim a tha vek ang tih khan a sawi a, mahse engmah a tha lo, hriat pawh min hre tawh lo zawk a, hmuh pawh min la hmu ngai lo a, a thusawi ang kha hre ngun viau mah ila, beiseina nena nghak ve fan fan tu tan chuan chhanna na tak a nia sin. A insut zui hlap hlap a, ka t-shirt hak hnung lam chu na zetin a hmer bawk. Ka hria e, a tha leh vek dawn alawm, kha leh chen i tuar tawh a, doctor ten an enfiah ang a, a dinhmun chu a hriat mai dawn alawm. Hete lo awm mai te chuan ani pawh a hrilh hai ang a, i beih fat fat na kha engmah lo maiah an chang mai dawn asin, ka ti sup sup a. Ka awmah hmai phum zui sauhin a rawn chap ri leh hak thung. Reife pawn lamah kan awmpui hnu chuan cabin lamah kan let leh a, Thlamuanpuia a lo muhil leh tawh a, a awmdan vel doctor bula an hrilh chuan doctor pawh chu a bu nghut nghut. A lo harh hunah chuan engkim a that tawh ka ring a ni. A damdawi kha a sang deuh a, a zo lo pawh ni zawk maithei. Tha chhuak zel tur chuan hun hi a la duh rei ve dawn a, nangni pawh in inpuahchah that chu a ngai ang, a ti a. Nu Arpi chu amah zui lawk tura hrilhin an inzui chhuak ta bawk. I hria maw? Doctor pawn engkim a that vek tur thu a sawi kha, tia hrilh nawn lehin a banah kuahin ka taksa hnaihah chuan ka put a, a thaw ve hak bawk. Zanah nu Arpi a chauh ringin Mengmawi nen kan riah chhuak a, rem ti chiah lo mah se kan nawr luih tlat avang leh a mit hnuai pawh a dum ve kalh tawh vangin chawl hahdam turin kan hmin thei ta hram kha a nia. Ngaihngam zan lova a chhuah hma a thil tih dan vel thli thlai leh sawk sawkin a chhuak ta bawk kha a nia. Khumah hian mu rawh aw, kei chu sofa ah hian ka mu thei a nia ka tih chuan a khum tur chu a siam zui malh malh a. Doctor sawi ang khan a damdawi a chak a niang a, a mu deuh reng mai sia, a harh hman lo reng reng. Rinzual, ka mutna ka siam lai chuan a rawn ti sap. Umm, a lam ka phei a, a mitmeng chu a dul raih mai a, a chau viau ang, nizanah a mu tha tawh si lo a. Ka kiangai awm reng thin avang hian ka lawm e aw, awm lo la chu awm ngaihna ka hriat pawh ka ring lo. I hriat kha Ka chhungte tih loh ah chuan engkima ka engkim i ni a, ka kiangai awm chuan chakna ka neih phah thin. Ka tan chuan thian satliah mai ni lovin ka unaupa i ni tel bawk a, a lo ti dap dap a. Nui suk ka kun hniamin a kutah chuan ka vawn sak a. Chutiang chuan ngai reng ang che, i rilru put ngai kha pu reng la, thlamuanpui atan chak taka i awm zel a ngai a, i kiangah nangmah tanpui tur leh veng tur chein ka awm reng a, I hria maw? Chuvang chuan i angel hian mu turin ka ti che a, naktuka chak taka i awm theih nan i mut ngei ngei a ngai a nia. A nui ta hak a, a bek samah chulin khum chu ka mit mei zeuh bawk. A mut fel hnu chuan kei pawh ka mit a kham deuh avangin ka tlu zal a, ka phone ka hmeh en chuan eng message mah ka dawng leh tawh lo. Tlaia ka message pawh pakhat mah a la sin lova, ka awm pawh chu a ti nuam teh hrep lo. Ka call a, dan ngai tein a chhang leh lo bawk. Tho chhuak hluaiin ka piah a mute pahnih chu ka enfiah leh te te hnu chuan room chhuahsanin inchung lamah chuan ka chhohsan leh. An awmna cabin ka thleng tep tihah chuan cabin atang chuan puan pan te a intuam hlun chunga hmeichhe sam sei zet lo chhuak ka hmuh chuan ka ding dat. Zawi tein kawngka chu a khar a, dim zeta penin hmalam chu a pan bawk. Ngawi rengin ka zui ve zel a. Hman zana ka hmuhna bathlar rang chiah chiah lam chu pan zelin a chhuak zui thlar a, thawm dim zet chuan ka zui ve zel bawk. Ka chhuah phei ve chuan railing vuana lo dingin zana arsi lo phe tuar chu a thlir chho vang vang a, a sam dum sei zet chu a kawng thleng a ni a, a thlah siau bawk. Chapal bunin damdawi inthuamin a inthuam a, puan pan te chu a sin tel bawk. A hmel ka hmuh apiangin zawhna ka zawh tur zawng zawng ka theihnghilh fai vek thin. Ka lungphu hi a ti rang thin a, phat rual lovin he nu lakah hian feelings ka nei tih ka hria. A inṭanna ka hre lo, mahse ho te te kan sawina atang te, thupui mawlmang te te siama kan inbiak ziah atang te leh Ngaihawm tawk lek tura ka hmuh dan te thlengin ka zawng chhang a, chutiang a thlen loh chuan ngaiah ka lo neih hman avangin ka awm thiam ta thin lo bawk. Phat rual lovin he nu hi ka duh tih ka hria, ka awm mai mai lai pawn ka ngaihtuahna a luah veng veng zel a, ngawi rengin tlawm takin ka taksa chhungah chuan a rawn lut a, ka thisen zamah a rawn inzam kual ni mai hian ka hre bawk. Chibai vek ule, ka pen tur chu a tawng riah chuan ka tawp dat. Nangni chuan mawi takin eng in chhuah a, mi lunglenna thlentu in ni a, in hmangaihte hmangaihna tizual zeltu arsi leh thla in ni. Mi tam tak tan hian in hlu lutuk asin. Thuruk kawl turin awm ber in ni a, hmangaihte kianga enna pe ve thei lo te tan thawk rim ber in ni bawk a, mi tam tak harsatna inkhawl khawm sak a, in tuar sak chung pawhin an tan mawina in rawn chhuah hram hram thin a. Mahse, mihring pakhat ve mai tan chuan harsatna tam tak leh rilru natna tam tak hi do zawh a har em asin. Engtin nge khatiang tawp a natna mi tam takin in bula an thlen che u kha in tawrh zawh theih zawk le? Kei chuan ka thei ve lo. A sawk hian min sawk tawn tawn a, khawvela ka thil huat ber in la hre lo tiraw? A che dat a, a aw pawh chu a zawi sawt viau bawk. Muangchangin ka pan phei zel a. Nui luih ngai hi a nia sin. Ka na tih ka thup nan ka nuih lui a ngai a, ka taksa hi a satin a sa huam huam a, mei a hliau ang maiin a thip na vet vet bawk a. A chang chuan ka tuar zo lo mai dawn te hian ka inhre thin a. A hnungah chuan ka ding reng tawh. Thli thaw chuan a rimtui zet chu ka hnarah chuan a rawn chhem lut bawk a. Ka thuruk hi inkawl hnem tawh ta khawp mai a ti zui leh sap. Vawiinah min lo tlawh a, a hmuh atana ka duh loh zet a hmu bawk a, tum loh puiin ka natna chungchang ka hrilh a ngai a, eng nge ngaihdan ka hre lo a, ka hlauthawng a ni. Mahse, min kuah asin. Nghet taka min kuah khan ka taksa sa huam huam te kha a dai sawng sawngin ka hria a, a awm lum nuam zet kha keia taksa lum pep pep tan kha chuan a thlakhlelh awm tak zet bawk. A thusawi avang chuan ngawi rengin hnung lam atang chuan ka melh a. Ka beisei lo tur a ni tih ka hria, thleng tur pawh a ni lo. Mahse, duhthusam thlen dik theihna vawi khat tal nei thei ila chu ka ta ni thei dawn lo mahse, ka natna ai mahin vawi khat chauh nghet taka min kuah leh theih nan ka dil ngei ang. A sawi zawh rualin ka hnaih chilh zui nghal zat. A kawnga ban rawn lutin nghet zet a kuah zuiin a darah ka khabe ka nghat a. A ding khawng at a, mi rawn melh zawkin amah ka kuahna kut chu a melh thla leh zawk. I duhthusam chu a thleng dik nghal e, ti zui supin a bengah chuan ka fawp zui zeuh. Chil chu a lem ri khalh a, a thaw zui hawk bawk. A thinphu rang dawt dawt chu ka hre zui zat. Duhthusam dangte i la nei em? ka ti zui leh. A taksa te ve tak a kuah hian min ti hahdam tih ka sawi chuan a awih kher lo vang. Rinzual, a aw a tham chal a, ka hming tawp lam a lam phei chuan a ri chhuak lo tep hial a ni. Umm, tia kuah nghet leh deuh vakin a nghawng lang lai chu ka hmuiin ka nawr zeuh va, a lo ip zui chawi leh nghal. Engtin nge hetai lo kal thei a, i awmna rei tawh em? I cabin i chhuahsan atang khan ka zui tawh che, chuan thu mawi deuh deuh ka hre bawk a, i duhthusam ka ti puitling bawk a. Thli deuh hain mi rawn en a, a hawi sawn leh nghal vat. Chu chuan min ti nui nghal dawt. Ka pawt bet lui anih loh chuan rei min en ngam lo reng reng. A vai khan i hre vek a maw? Umm. A thaw chu a hip zui kawk a, ka nui nghawr leh dawt. Mahse min rawn thlek leh vang chuan nuih insum zetin ka hmui chu ka pet bet ta thung a. Theihnghilh vek rawh aw. Ka kut chu a rawn vawn hnan a. A teuh lo mai. Uar fahran a ka lo tih chuan a dul ka kuahna pawt phelhin kalsawn mai chu a tum a. Mahse a nak ve ve ah dawmin ka lam hawi zawngin ka kuai her leh. Sir lam chu a hawi leh hmak tawh. Le, ngati nge ka message leh ka call reng reng hi i chhan duh lo a? A mit chu a khap fak fak a, Zahzelah a kut lehlamin a sam a bengah chuan a rawn zep leh ringawt thin. Mi rawn en leh thin a, ka lo en ve reng bawk nen a mitmu hi a phe nghal zawk zawk zel. Humm. A hawina lamah thlehin mit ko ka san zeuh a, a hmui pet bet a mit ko chuar nangin min lo en a, ka nui chhuak tep a ni. Ka hmu lo aniang, hawisawn leh a tum chu ka kut lehlam a bek ka dawmin ka nem her a. Tak tak maw? ka tih chuan a bu deuh nghat leh nghal. A nghaktu ni hreawmzia hi i hria em? Awlsam zeta a lu a thin leh mai vang chuan ka nui chhuak lek lek a ni. Mahse ka insum leh ta zawk a. Anih chuan engati nge ka mitah hian min en ngam si lo? Chet sawn leh chu a tum a, mahse ka kut lehlamin a bek lehlamah chuan ka dawm zui leh hmiah. Tun tum chu i aw ngei hmanga chhana hriat ka duh tawh a nia, chet zia ringawt chu ka duh khawp lo. A biangah chuan ka nem a, a nur nang reuh leh nghal emaw ni, a duhawm ropui leh nghal. Ka mitah hian thil hlauhawm a awm ka hre si lo. A chil lem khalh ri chuan min ti nui lek lek bawk. Hetia tuma hmuh lova A ruka thil tih hi nuam ka ti riau pek leh nghal. I mita ka en chuan ka awmdan hi a mak vek zel a, chuvang chuan ka en ngam lo che. A thusawi avang mai mai chuan chhung lam atangin ka nui chhuak hawk a, hmui hnuai petin ka nui leh suk suk mai. I mak vek dan chu han sawi teh. Ka kun a, nui loh hram hram ka tum a, a har ṭalh mai leh nghal. A thusawi ka nui zat lam ni lovin mak tihna leh hlimna avanga chhungril atanga nui chhuak ka ni a, a hriatthiam ngei pawh ka beisei. Ka sawi thiam lo, a ti leh reuh va. A hnar hmawrah chuan fawp zeuhin nui suk sukin a mitah tak chuan ka en a, ka en hnai bawk nen a khap fak fak a, a ang leh ziau thin. Kei ang thoin i thinphu hi a rang tih ka hria. A hnute hnuai deuhah chuan ka kut phah chu ka nghat a, Eh! tih pah a ip chawi chungin a ding kang zui euh bawk. Hei pawh thu dik leh bawk. Ka en leh chuan kun chungin min lo en ve reng a, thle baka ding marin a bag ka dawmna ka thlah a, a leia a hmui hnuai liak zeuhin a sam a siam tha sawk sawk a, a che vel reng reng lah hi ka mitin a chhui zui lo thei thin bawk si lo. I chungah engpawh thleng se ka ngaihdan che hi a danglam phah lo va, Ka hmuh hniam phah lo bawk che a, ka hmuh dan che hi a ngai reng a, a hma a ka hmuh dan ang tho che in ka la hmu bawk che. Harsatna tawn a in ang lo a ni mai a, chu bak danglam a awm lo ka ti zui duah. Ka lawm e, ka bu nghut a. Anih chuan lo kal la, i duhthusam chu ka thlen dik tir thei alawm. Ka ban ka phar duai a, phawk lutuk hian min en thung. I duhthusam i sawi lai khan pen khat bakin ka hlat lo che ania ka tih leh pawh chuan ngawi rengin min la en reng ringawt a. Thaw chhuak hawk a, ka kut kuang kuahin amah chu chik fahran hian ka en a. Hmeichhe duh deuh mai ka nei a, a hawisawn vat a. Ngati nge chu chu min hrilh a? I hriat ve ngaiin ka hria a, a rawn hawi leh duh tawh miah lo zui. Ka kal phawt mai ang, a kal tur chu a ban rekah vanin ka taksa si chetin ka pawt hnai a. I kal hmain ngaithla zo phawt rawh, a lu chu a thing a, duh lo mahse ka sawi zo anga, tunge ka sawi pawh a hrethiam ngeiin ka ring bawk. Chu hmeichhia chuan duhthusam tam tak a neih ka ring a, tihhlawhtlin pawh a duh ka ring bawk a, kei ang thoin a thil beisei loh takin a mawlh ve ka ring bawk a. Ka buai ang chiah hian a buai ve ka ring bawk tiin ka peh hel kual leh te te a, chuan a rawn ti zui sap. Chuan amah lah chuan ka message leh call te a chhang duh lo a, ka mitah pawh a en tha ngam lo va, ka mita en chuan a awm dan a mak vek zel a ti bawk a ka tih chuan a meng buai ta nak a. Chuan chu hmeichhia chu thil eng emaw ka hrilh theih nan min pui a ngai a. A kawngah ban rawn lutin a hnung zangah chuan ka dawm bet a, a dak tho nangin min chen loh em vangin tlemin ka pawt kang leh deuh zeuh a, hetia amah tih kual vel hi nuam ka ti riau leh nghal. Sawila, min duh ve hma chuan ka bem dawn tih hrilh ka ngai a, a beng a lo chhut ngawn loh hram ka beisei. A mitmenga a laihzia chu ka hmuh hmaih lo nasa. Hmun dang chu a en kual sek a, a hma ang tho khan ka mitah pawh min en leh ngam tawh lo. Engtik atangin nge ka hre bik lo va, ka rilru dinhmun hre chiang lo khawpa mual pawh ka ni lo bawk. Ho te te atangin awlsam takin a rawn thleng ve tawp a, a tawp ve mai dawn emaw ka ti a, mahse hei a nasa tulh tulh thung a, mak i tih ang tho khan mak ka ti ve tho a nia. Min enna lamah chuan a mitmu chu a che kual ralh ralh a. Engtia rei nge ka bem peih che i hre duh em? A beng leh khabe inkarah chuan ka fawp a. Ha? Ka tih zawh leh rual chuan ka ban bul ve ve ah chuan a rawn hmer salh. Ka hre lo, a aw chu a ri chhuak che che chauh. Lo nghak rawh. A biangah chuan ka fawp leh. A duh leh duh lo pawh ngaihtuah lovin ka thlakhlelh em avangin nghet taka kuahin a darah khabe ka nghat a, a tukhumah chuan ka chawlsak zui hluak hluak bawk. Ka let leh hnuah ka awmpuite an muttui em avangin kei pawh ka muhil zui ve nghal mai a, mahse rei ka muhil pawn ka hre lo, kai tho thut tu awm ang mai hian ka harh nghal hlawl. Pawn lam ka en chuan a lo thim chhah mup a, khawvar dawn hnai khawfing chah hun lai vel a nih ka ring. Sana ka en a, zing lam dar li a lo ri thuak tawh. Mut leh ka tum chu thil ri deuh chut chut ka hriat avang chuan tho chhuakin an mutna lam chu ka pan phei a. Thlamuanpuia mutna chu a lo ruak hiau va, Mengmawii mutna lam ka en chu tui takin a lo muhil a, mahse a mutna khumah chuan midang an thu thung. Thlamuanpuia a ni tih ka hria a, ngawi rengin ka thlir a, Mengmawii biangah ve ve chuan dawmin a chalah chuan a fawh sak vawng vawng a, a mutna bula lamp chu a on sak zui bawk. Thimah a mu thei lo tih kha a la theihnghilh lo chu a ni khawp ang. I va harh hma ve, ka aw hria in a rawn hawi vat a, light chu ka on zui hmiah bawk. Khi lamah awm ila chu ka game khel zo ka mu vel chiah mai thei zawk a ni. Ka mu hnem tawk tawh lawm. Nang zawk ka ti harh che em ni? Puan sin that tirin a rawn ding chhuak a, ka lu ka thing a, I tha tawh maw? Ka ti awmzia chu i pangai tawh em? Tui lumna chu ka on a, a ri a rin deuh hlek avang nge mawni ka khuh zui ta ngawt. Ka pangai viau chuan ka hria, mahse chiang vak pawn ka hre hlawm lo, tun hi a ni mai. I hre lova, a rilru kha a na khawp asin. Ka mit ko chu ka san a, Mengmawi lamah chuan ka thle zui bak a, a thaw zui ta hawk bawk. A hriat loh thu kan hrilhin hrehawm a ti a, a thlen leh chuan a hriat zel tawh tur thu a hrilh thlap zel. A chap em? A zawhna chhanna tur chuan ka bu zui nghut. A kut hnihin a hmai chu a hup zui vang vang a, a lu an tuam sak bur a, an tuamna laiah thisen chu a rawn hnam chhuak par par bawk. In rawh, thingpui a lamah nawr pheiin ka ta tur lahin ka mutna ah chuan ka thu a. Thinlung taka a ṭah tawh chuan hrehawm ka ti ṭhin, a hmangaih ber lah hi a ti ṭaptu i ni fo a, hetiang reng a nih dawn chuan i thu min hrilh kha ka ti hlawhtling duh mai dawn a nia. A rawn thu phei a, tur fahran hian min la melh ta leh nghal. A thleng tawh dawn hleinem, thingpui chu a dawt zui khawlh a, I chiang chiah maw? Ka hre lo, a ti leh lawi bawk si. Ti chap rengtu nih ka duh bik hleinem, hlimna tam tak pek ve theih ka chak a, a duh dan ang ngeiin thlabial zana indate te, inchung sanga eitur siam pah a arsi thlirpui pawh ka chak alawm. Mahse a chak lam pawh tihpui lovin a beisei ngai miah lohna lam khawvelah ka hruai lut a. A chang chuan khawvela awm ve reng siin a khawvelah ka tel ve leh si lo. Mengmawi lam chu a hawi vung vung a. I nuna thil thleng hi i duh vang reng a ni bik hleinem, i duhthlanna a ni lova, i dan theih loh thil a nih vang chauh a ni. Chuvang chuan a theih chhung chuan a thinlung chhungril takin hlim tir la, nangmah vanga a chah a ngaih chang pawha hlimna avanga a nuih chhuah leh theihna turin suangtuahna pe la. Mahse, a suangtuahna chang a awh avanga a mittui tlakna tur ni lovin suangtuahna tam tak a neih chuan ngaihtuah tur ber pawh a hre dawn lo va. Chuvangin, kawng khat inzawh tur chauhin inkal dun theihna tur kawng zawnpui rawh. Ka thusawi avang chuan a nui zui vur vur a. Thurawn min pe ve tihna em ni? Ka zilh zawk ngawt nghal lo che. Ka ti zui hluk a, Ka hria e, dawt lo tak tein i daw lo, a nui zui vur vur a, Theihnghilh suh ka ti leh hram bawk. Mengmawi chungchang a nih hi chuan ka rilru leh ngaihtuahna zawng zawng hi ka seng vek zel. Keimah avanga a ṭah chang a awm ang a, keimah avanga a nuih chang pawh a awm bawk ang a, keimah vanga tlin loh phah emaw, ṭhat lohna nei ang ten a la inngai ang a. Mahni indemna in a la khat mai thei. Mahse ka hmangaihna pek ang hi chu a dawngtu amah a bul a nih angin a tawpna a ni bawk ang. A dawn hi chu a special bik a, ama tan chauha a siam a nih angin amah chauhin a dawng bawk ang, a ti zui charh charh a. Ka awm lo a nih chuan i kiangah awm tir la, i kiangah hian a him ber ang tih ka hria, i veng him dawn tih ka hre bawk a. A sawi dik, midang kut emaw atanga hliam a neih ka phal ngai lo vang. Thu in ka hrilhfiah zo lo mai thei, ka thuthiamna pawn a daih kher lo vang. Mahse kumkhua leh chatuan atan tih hria se, a kiangah ka awm reng duh tih hi hre bawk se la, kum lo awm leh zel tura a hmanpui tur nih ka duh bawk a, a ti zui leh. Ka nui ta hawk a, he pa thu thiam lo lutuk hi chu a ngaihna a awm hlawl lo. I rilru chuan a ngaihtuah ve teuh a, mahse i sawi chhuak thiam leh pek lo aniang maw? A kut chu a rawn ti ri tlak a, harh vang tak a nih lai a ngaihawm rum rum bawk. Eng thil pawh kha a phur em em vek zel mai leh nghal a. A lu a nat deuh thu a rawn sawi avangin khawvar hnu ni rawn chhuah det det ah chuan a mu leh a, kei erawh ka mu ta lo law law. Dexter-a'n hma zetah min rawn call a, silai hawn tura min hrilh tur lekin ka pa in walk turin a kai tho leh a ni phawt ang a, ka bula mut loh chuan ka pa hian hma zetah kai tho in a tlanpui ziah zel. A leina tur ka rawn thawn che ang a, i lo lei mai dawn nia, a sawi reng a, ka pa chuan a rawn ti ve sup. Mi rawn thawn dawn chuan a pawi hleinem. A ni, Junior, a dum nge i duh a, a hring. A hma khan a hring kha i duh thla tawhin ka hria a, ka tih chuan thil dang ka sawi hman hlau ni awm fahranin min au deuh chul a. A hring ka duh, A chhan chu school ah kan lam dawn a, tah chuan miss ten silai ken tur an tia, a dum chu a mawi lo emai, a hring ka duh a ti ve zat zat a, ka nui ta ringawt. A ni, Junior, au Melissa-i i be duh em? Ka bulah awm asin. Mengmawii bathroom atang rawn chhuak chu ka hui zeuh va, Enge? tih pah chuan a rawn kal phei a, Dexter a nih thu chu ka lo hrilh vat. Video call ang au Mampui a la rawn ti vei reuh leh nghal a, Mengmawii a biak dawn hi chuan video call ngei ngei hi a duh thin. Kan ina lo kal lahin engmah ti thei lovin a thut chilh thin bawk a. Khawi ka lo bia nge? Ka phone chu a rawn ban a, Dexter-a chu a au zui chul bawk. Insiam peih sa vekin cabin kawngkhar chu ka kik zui karh karh a, lut tura min tih rual chuan herh hawngin ka lut zui vat. Niin a chhun lohna laia hmeichhe lo ding reng chu a rawn hawi let a, min hmuh chu a beisei vak lo nge a meng phawk viau leh nghal. Muangchangin ka pan phei a. Rinzual, tiin tawlh a tum chu. Fimkhur rawh, ti hluk pahin ka dawm bet hman a, ka thinphu chu a rang hman hial mai. A ke chhe a sual a, nisa laiah chuan a tlu sual hman tep a ni. I tha em? A samah chuan ka chul a. Aw, ka tha. Chil chu a lem ve khalh a, a thaw zui hak bawk. Fimkhur tawh rawh, lo kal teh tia kaiin khum lamah chuan ka hruai phei a, thut tirin a taksa chu ka en kual nghal thuak thuak bawk. Sen a awm lo chuan ka hria, a lo nui hak a, ka tha lawm, min en hman hleinem, enge lo tih dawn a? A taksa ka en kualna kut chu a rawn vawn hnan a, amah ka en chu nuih insum zetin min lo en a, a hmui chu a pet fan fan bawk. Ka lo rim dawn che. Ka mala innem khalh chunga ka chhan chuan sir lama hawi a, a nui sen sen leh nghal. A nuih zathlak viau em ni? A lu chu a thing a, mi rawn en leh. Nui a insum lutuk chu a hmel pawh a dik lo zo vek tawh. Rim chu i duh vak na nge? Mahse inleng neih chu nuam i ti viau sia, A bikin JE lo len phei kha chuan nuam i ti thei ngawt ang. A la nui reng a, a nuih insum hmel duhawm lutuk hi ka piai nawk nawk zawk dawn emaw ni? A lo la be thin che em? A chang zeuh zeuhin a tih chuan ka hnar ka tum zui dat a, VV lo pawh nula an tam dawn nen enge VV kher a tih tlatna chhan hi ka hrethiam thei lo. Enge lo sawi thin ka tih leh zel takah chuan a mitmu chu a ti che kual ralh a. Ka tha em tih te min lo zawt a, kan inbe vak ngai chuang lo, sawi tur ka hre ngai lo va, min lo biak pawn chhan vak ngaihna ka hre ngai lo. A tha e, amah ber hian rilru pek loh chuan a tha vek mai e. Ka thusawi hi lo ngaithla la, a mitko chu a lo san ak reuh va. Tlai lamah kan haw dawn a ka tih chuan a mitmeng chu a danglam nghal vek. Tinge in va haw hma dawn ve? Ka nui a, he a zawhna hian min ti hlim tih hi a hrethiam phak kher lo vang. Class thulh reng thei a ni si lo va, chuan rin aiin Thlamuanpuia pawh a tha ta bawk sia, heta awm reng pawh hi a inthlahrun awm a ka tih chuan a that inchiang chiah a maw a rawn ti ve leh hram a, ka nui chhuak deuh kher bawk. Umm, ani chu a tha dawn alawm, mahse nangmah zawk hi a hnarah chuan ka piai a, enge keimah chu kan chhoh hunah pawh ka lo biak che pawn ka message min chhan sak tawh la, ka lo call che pawha i chhan hman loh chuan i hman hunah min lo call back tawh la, ka lo nghak reng thin dawn che a, beidawng leh nghakhlel deuhin min siam tawh suh aw ka ti sup, ka tiam thei lo che a rawn ti khanglang a nih chu. Engvang chuan maw min tiam theih loh a, ka hnaih zui sauh. Tih theih loh chang te ka nei dawn a, a zawng zawngah ka ti lo, a ti leh. Awle, min biak loh tawp a tum lo tal a, a lawmawm tawh tho tho. Min chhan kha ka duh a ni mai. Min chhan lohin awm dan tur ka hre lo a, i hria tiraw, theihnghilh lo la, thil harsa deuh pawh a ni lo va, ka thil dil che hi tihhlawhtlin lo tum hram hram la, a nui zui ta hak hak. Chanchin ka rawn zawt ziah dawn bawk che ania ka tih chuan nui sen senin uar fahranin a bu zui nghat nghat a, ka nui ve suk bawk. Ka phone a rawn ri a, Malan damdawiin kawta min nghah reng tawh thu a rawn sawi lai chuan Vivi chu ka en a, ani pawn min lo en ve reng bawk. Ka rawn kal ang, phone chu ka dah a, tlem a ding kang deuhin ka phone chu ka ak a, Thaw hawk a, Vivi bek ve ve a dawmin ka kun hniam a, a tawpna tur ni awm fahran a chiangin amah chu ka en kual a. Ka kal a ngai tawh dawn a, Tha deuhin lo in enkawl rawh aw, beiseina nen ka lo nghak reng dawn che a nia, a nui sak a. Min duh ve hma chu ka bem peih dawn che ka tih bawk kha ka ti zui zat bawk. Ui zetin a bag ka dawmna chu ka thlah a, fawh ka chak viau nangin ka insum hram hram zawk mai ang, ka bialnu a la ni chiang si lo a. Ka kal ang aw, a lo bu nghat a, kawngkhar lam chu ka pan a, mahse ka hminga min ko ri ah chuan kawngkhar bulah chuan ka ding a ka hawi let vat. Ka lam a rawn pan a, ka hma rawn dingin ka inrin hman hmain ka kawngah chuan a ban a rawn rawlh lut a, mi rawn kuah zui chawt. Ka che mai dawn a, mahse ka lai zo vek tawh. Tluang deuhin in kal dawn nia, in thlen hunah min lo be rawh aw. A tawng nghawr dat dat a, nui sukin ka kuah let vat. A nih, hei hian awmzia nei em? ka tih chuan min chhang loin nghet zetin min kuah tha zui sawt sawt a. Thaw chhuak ham ham a, nui sakin a tukhum a dawmin ka kuah let ve zui hlu hlu bawk.